Hei tuition chua le tuition bolia inkar a kan lui dai kai tur ania duain tui hi ala tam in ala thuk ma a om chen vel lai cholani arin oma tui hi atamin aluang chak ve angreng bok sia so bang chuan tukin hi mei ni samthum pakhat sanghnih le samhnih pali zing dar ruk le minute samnga pahnih ania tunah hian aron luang thla del mai a tikhanin tui luang te hmuh theih ta a tiang hi nia chuan he lampangah hian a kai leh lampang ania hei tuiin alo chim diak che khawp mai a kalkawng pawh ang tawh lo a kan chhoh na tur ani kan ron chhuk na tur ania chhuk na tur pawh hi JCB in min pawh char lo chuanin a harsa mai thei ni hei kawng laiah hianin hetiang kuvakung hi kawng lai taka sawn an lo chhawp thluah mai a sawm chuang lai tur hi hei kawng sir lamah te kan theh chhuak a thingtang hnok zual eng emaw te pawh pahnih khat chu kan theh chhuak bawk a saw le hnok ang reng tho a chuan helem hi en leh taira a thanglam te pawh khu tiang khu nia tilai hian tlem chuan a suar ve deuh a tui a luang khawm deuh hlek a hei hian a tih luang chak lo hret ve thei tho bawk a chhak lam atangah a rawn hnawh tu hi ala tam ve hrim hrim a reilo te ah chuanin kam ve leh turah ngai la amarawh chu mi hnih thum vel te chu ngai mai thei ni hei a luang hi chu ti lutukin a chak hawk a kam chak hawk si lo a khi chhoh na lam tur pawh khi JCB nena kan in pawh chho lo chuanin a awi ang reng bawk sia duain chho har phian mai thei ni tikhian ania tilai hian kan rawn kal anga heta kan kal zel anga helai kan kai khani ta tun chu hawlam anih taw wangin tatang hian kan rawn kal ve thung dawn ni chuan lui lai velah kan han kal anga chuanin chhuk zawng deuh hlekin sawtah sawn kan chhuak chho dawn ani ala huphur awm khawp mai hei tlai lamah engemaw an dawn ni JCB na min pawh char lo chuanin la dai kai ngam ani lo tlat mai motor hi ala len thei tlat mai ni